lujin bai le yan chu te chu dam doi in lo thleng to in kara chang an chuak chu wekin le shen he te chuan an ran mu a wekin chuan ente so kan mi zak thei lo chu a ti shen he po chuan thin rim mel tak chuan alo en lujin bai nen an la omwang chuan an va po du lok lawa lujin bai chuan yan chu phone ka hmang lok do na lo valut la ka ron lut ve nga lang ti in alu ma sak tir lujin bai phone bia a le lam hoila chuan shen he le wekin te chuan an zui ru ta nga la yan chu in check up tur chu na pai ho chut na chuan a chu ve taran wekin le shen he te chuan ral khata tang lo enin han ente kan shat lo in pasle ne ya a rai ni chan so yan hau alo le soi sa shep zuya ti in shen he chu anor thiam hle a shen he chuan zirtirna kan pe hlakange a rai le rai lo chu fya phot ro se ti in pona chuan an lo nga ka yan chu in check up zo cha chu alo rai ngei maya lim takaron chuakin shen he te amu ral chuan abo ngal vek lujin bai chuan pona chuan phone chu alamang char chara yan chu chuan heta hian enge in lo ti in zot shen he chuan enge kan lo ti ang nang hi ra ya mi ati yan chu chuan rai lo ti in an check up na chu anunga chuan a thuk ru huikin chuan lo chu sakin han ente a rai lo chu ti in anui so kwal vel shen he chuan enin thin rim tak chuan nang mai hi kan shat lo pasal nei in ilo rai ve lamo thunun chu ingai tak zata ni hi ti in a beng ta soka yan hau chuan kha aina khan latiro min soi sakna zong te hi analutuk alo ti shen he chuan khonge pasal nei ve si I pasal ne na chang thil pe kan vadong lo ve ati yan chu chuan eng thil pek ma an don lo thu chuan lo chang shen he chuan nang no mai hi hei le chen kan en kol to che a hetiang mai hian mo min ru let naute khati thala mi hausa chung ko a kaloi ti rang che ti in shwai ho lui chu an tum tamai yan chu alo tang ve bok nen chhuata chuan atlu ta chor shen he la chu la zak mi alawin engein en chup chung ko thilani hi ti in yan chu akoka heta hian thima la poi ka tilo ka thui oi lo ai chuan ati chun zum zat lujin bai kharon lut ve che in yan chu tlu chu aron muta a rang lutuk chuan ron kai thawe icha empty in a zot shen he chuan tungei ni ti in a zota lujin bai chuan apasal ka ni hi ti in a chang shen he chuan ke hi apa ka ni hi in nei thil pe ka million ni min pe yang che ati yan hau chuan kapa atlem lutuk kana ke en kol na man zong nen hian bilvek ro alo la ti chul lujin bai chong le tum chu yan chu ama adhingin engma apelawang che u nang ni hi ka chwa sana chang cheu khan ka chung te in ni to law chu mai ba ka ka pasal hi driver chawanya chu tyang za chu apedon lo che u ati huikin chuan deu so deu tak chuan khaile inu fanu ni op takilo ni tyang em mol chu inu ang chei lo ni hi ati yan chu in hum ru in nang khan kanu chan chen soi ve ja su a minglam ringot po kha I phu lo ati yan hau chuan phu lo a ti in lo nui shen he chuan eng po chu ni ro se local ro kan ho don ati lujin bai chuan khoya ma in shrai lawang ati a shen he chuan yan chu va ban tumin nang khan min dang mai lawang ati lujin bai chuan kan nu pu hi khoi su ka ti ni lom ni ti in aku chu alo her sak waka shen he na ti chu a che na samai nang ni mai hi in chak lawang yan hau I vice president fa pa kha han ko te ingen ti thei chu enang miang ati yan hau chuan a kol nga la yan chu lau thong hle in police ko zok mayang ati lujin bai chuan lungai su engma thleng lawang ti in akut pil chu ena pom kangin damdoi noi sak chu atum shen he chuan khoya ngin kan bodon alo ti le sham lujin bai chuan khoya ma kan tlan bodon law min mudu ni chuan emergency room a son miron mudon nya ti in an lut shen chung ko ho chuan an mi soi an chuan em mai chu lo ngakin rei chu an ti to hle maya an nu dewa an mi soi lu group vice president fa pa bai shau chu aron thleng ta nge a yan hau chuan
thlen tak mai chuan bai shau I lo thleng thei maw ti in avapan nga le shen he le huikin te pot chu an lo nui deuh sanga bai shau chuan kalo kal chan chu I unau nu kha ka du song takani a khonge tunge min chu pui ngam chu a ron ti vele emergency room lam run langin lujin bai chuan yan chu kut pila chuan damdoi chu alo hnoi saka yan hau chuan lungai su bai shau kanu le pa te po hian an du fe zok che alom tuna chu pui tu pa che hi chu driver chawani ativel bai shau la chu bol nuam hle in ni e min tluk phatu an om lo lugum vice president fa pa kani hi khoya ngen om ti in intivei tak chuan zota yan hau chuan emergency room atia an kal pheilai chuan assistant sui hak le a hau te chu an run thleng sui hak chuan lu lo zok ula acha ang aron ti bai shau chuan hei chu Mr. Lu ui ani reng mai heta engi ron ti ve I boina tur om me lo ania alo ti shen he chuan Mr. Lu assistant ani mo kan ti boinen in zoom na an nei em lawang chu mo ti in lo ngai twa sui hak chuan tuna hian I thatna turin ka sui ni hi I tlan sia theila hian tlan che rang ro ati bai shau la chunui velin engchunge I soi veya vice president fa pa kani hi ti in sui hak chu anem tamai sui hak chuan alo thal der bai shau chu ron tho twa in a chan te chu khoi tur chuan ati sui hak la chuan alo hne na samai si bai shau chuan a chan pa pakhat chu kal le tur ati in chu pa chu akal ngam talaw doi zeplu tuk ti in sui hak chu I in chhir khopang kappa ka kol don ti purpurin apa vice president chu avakola sui hak chuan o oi iwa hanti don takem tia ngai to in alu chu athing anu loka vice president bai shau pa ni bok bai dong chen chu a bodyguard te nen ron thlengin bai mi le bai shau te hi una wan lo ni a bai dong chen chuan tunge ka fa pakut lo thlak ngam chu ti in ron por lutuk shen he le huikin te chu chan nei em lo chuan an lo hoi chapau ve em ringot boka bai dong chen chuan bai shau chu tu in mo kut thlak che ati bai shau chuan engtin ma po ka tilo ati pur pura sui hak chu akok bai dong chen chuan nga tinge Mr. Lu assistant te heta om engthil nge ti in zot le bai shau chuan kapa tyang hi thil thlen dan chu ani nupui nei tur kha min du thei em a tuna ka du zong mu in anu le patinen po kanin be fel vek to a shen he le huikin te chu an lo bu ngau ngawa bai shau chuan soi chun zom zelin chu mi pa pakha driver mai min chu puya ba chu sak le ka tum kha he pa hian min dang ani kha alo ti bai dong chang chuan assistant hui engthil ngei lo ti hi min zana chete talan tir ve ta che ati bai shau la chuan kapa achunga om chu driver mai alani zui ati le sui hak chuan in chung kwa hlim taka omin la du ni chuan lut lo zok ula acha ang alo ti bai dong chang chuan tinge hetia ati tat le mi poimo chu ani em lawang chu mo ti in ngai to a bai shau chuan kapa ati mai ni hi driver lo mane he ani po hian an shevek achung te mire the puinan tyang hian ati anyang driver so achung te ani don so ati yan hau chuan ni achung om so driver pa kanilo alo ti ve a sui hak chuan ka soinon le ang in chhiuna lian tak nei indu lo chuan lut lo zok mai ro u ati le a bai dong chang chuan driver mai lom engi thleng vak chuangang ka fa padik na hi kala le don ti in khonge chu mi te chu anom ati a sui hak chuan in vahan in chhir don takem tia ngai to in lu chu alo thing le shen he chuan hei heta hemi chunga hian an nom ti in nem tak chuan yan chu chuak tur chuan an ti a bai shau chuan kapa thata ka arun chuak ani chuan ka nei du ania o kan ngai dam don ya alo ti vel bai dong chang chuan te reng mai ti in alo chang emergency room chung ron langin yan chu chuan chu an ba beng cheng ve alo ti lojin bai chuan
cái màn có vắt chốn nge nang chu lo ha chol ro ti in kal chu atum me yan chu chuan police chu ko zok ma yang eng tin emo an lo ti palang che ati lojin ba chuan lunga su eng tin ma men ti don law min ring top ro ti in pona chuan chua atum ba dong chen chuan min za lo hle mai tunge han hong te u ati lai tak chuan lojing ba chuan ron hong tamai bai dong cheng chuan a pu cha chu lawin a khur ta ngal bai sha chuan nang driver mai hi konga te i lo dingam ve lamo ani kharun chhuati ro kalo in fiam pui ve to ange kapa hi lu group vice president ani hi o ti in chuang tak chuan a lo soya sui hak chuan thi in du ani ngei don hi ti in a lo ngai twa bai sha chu chong chun zom ze li ne en ro kapa hi thin rim wangin a khur hial ani hi ati lojin bai chuan thin rim wang ani ti changa mo lo wang zo ka lo ni ange chu ati bai sha chuan lo wang a teu lo mai kapa hian ti thei lo nei lo ti in chuang tak chuan a soi le a lojin bai chuan bai dong cheng chu eni ne I thin rim wang a khur moi ni ati bai dong cheng chu la khur do dawin Mr. Lu min ngai dam ro ati tamai midang te chuan makan lo ti lutuk bai sha chuan kapa engi soi omzia ani hi driver mai lo mani tinge ngai dam mi di la ati lojin bai chuan I in chira ni chuan chingfil ngal ro ati a bai dong cheng chuan nang hian min ti chevek ti in bai sha zok chu abeng ta ngek bai sha chuan na ti tak chuan abeng chu domin kapa nga tinge keima zok hetia min ti in a chap deuh pura bai dong cheng chuan ani hi Lu group CEO Mr. Lu ni hi ati chen he te chuan isha swala nyang an lo ti a driver mai lo mani an lo ti vele bai dong cheng chuan ngoi mak ro u ani hi Mr. Lu ni hi ati bai sha chuan kapa chutiang ani lawang alo la ti chal sui hak chuan bai sha imi ta delami ni chin po khan ve tam tak ka warning che I du lawani kha ati huikin chuan yan hau ne na chuan driver mai khai ti sia ati engtin nge tiang hi ani thei ti in an lo phun sur yan hau chuan ka shebi khlainim ama khan driver in tia lom ati bai dong cheng chu ching chi zuin Mr. Lu min ngai dam sham ro in pui ni te ka shelawani pachlo takani ati chama bai sha po churun ching chi ve in ngai dam chu aron dil ve a lojin bai chuan ina hian ifa te a en ko tir theilo che ani hi tuna chuan ina chang ilo chol to don nya ti in sui hak chu chingfel tur chuan ati bai dong cheng te pa fa chu kalsun ngalin bai dong cheng chuan poi chu ati lutuk shen he te hola chuan tlon tak chuan an ron bia lojing bai chuan an ni po chu kalbo pui tur chuan ati ngala yan chu ron chhuakin shen he chuan Mr. Lu ati lai chuan aron shemana sui hak chuan a mui khup sakin akal chwa pui yan chu chuan Mr. Lu a engthil nge thlenga ti in a zot lojing bai chuan Lu group president angin ka insoya ka not bo ta vekani kha alo ti yan chu chuan in nam mengen ang takalom ti khan osam takin ankal moyamo ti in a zot le lojin bai chuan te nang mi ka roi ne malom itan hian ka wahan chatak ati vela englo man nge min pek don ati yan chu chuan wa nain local ro ti in anin zoi tir street food an zor na hmuna chuan kalpuin eitur chu acha chewa lojin bai chuan tiang hian mi lo ma min pek ki tum ti in a zot yan chu chuan oni heta hian kanu in mi shwai china an sem tu yelom ati zu a leitel chu hong pa in lojin bai chuan alo in chak me lutuk yan chu chuan tle sakin kha chu ati a lojin bai chuan lo la in a in ta khol khol a in zorwa chuan a chat thati tamai yan chu chuan mak lutuk chuan a ena bil chu dilin angak tu pa po chuan engi omzia hei chau hi in sia aron ti yan chu chuan aron kalma khana in to ti lo changin ani po chu anui top lojin bai chu arui em wang chuan yan chu chuan a kwa ho a ani te chu ibo salom ani ati
lujin bai chuan boss ka nei lo ke hi lu group president ka ni hi ati a yan chu chuan ni e ini alom ti in nui chung chuan abianga pe saka lujing bai chuan ka ti tak tak ke hi lu group president ka ni hi ati le yan chu chuan chu chate te in ani chuan dot min lo shil char char ani mo nga tinge ti in zot lujin bai chuan ka fia che lom kan chung ko sum wang choron in lan amo ini ka tia ati yan chu chuan ka pi thil le min le po kha chuang takin ka a mi alo kha ingting nge chu teng chuan min ngai thei zok ati lujin bai chuan mahse tunna chuan keima wanga kan kyanga omini ti ka she to a ti in fo chu atum yan chu po chuan amit te chu lo ching ve vek to in lujin bai chu a chat thlata dai lujin bai mumanga chuan yan chu nen chuan an lo info pa ron har hlolin jangmi le ka lo ni a hmui chu atwai ngal yan chu ron lutin su paron pe a lujin bai chuan ka roi hle nia thil soite ka nei yem ti in a zot yan chu chuan nei te reng mai lu group president ini thu te soimole ati lujin bai chuan a so pin chu a hak lo chau ani chuan ni o yem ti in a zot le yan chu chuan kamol hlei nem engwang ngotin nge ka o yang ti in a lo chang lujin bai chuan en topin kol chu adon chun zom sui ha ka lo ni yan chu chanchin a chui tur chu a sha chhawek to thu chu a ron soi lujin bai chu office lama kal ngalin sui hak chuan yan chu file chu alo mu en robots madam hi akhongai thak lutuk apa hian bungro angmaya ngain ati du da a mechia angai ne playbook mech dang kopin fapa aneya mani lok te khan a faparam danga zirna tur anti felani chu ti in yan chu anti du da zia te chu asoi ta veka lujing ba chu thin rim hle in kabula run shwai ngal ro ati a